Chibai leh vek u le. Mary chu a nu damlohna tak mai khum bulah chuan lungngai taka dingin, Ka nu, Pute Joseph-a'n ka call a pick up lo va, mahse lungngai lo la, i dam nan ka theih tawp ka chhuah zel dawn a ni, tiin tap chungin a sawi a. A nu chu chau taka lo meng chhuakin, Lungngai lutuk mah ta che Bawihte, thil engkim hi tha leh vek dawn alawm, ka dam leh vat mai ang, tiin a fanu mang ang em em chu a lo hnem a. Amaherawh chu a fanu thlamuan nan chutiang ang chuan sawi mah se, a natna avang chuan a taksa a chauh sawt em avang chuan a fanu chu a kalsan mai ang tih a hlau ru hle zawk a ni. A nu mutna khum sira plastic thutthleng te reuh te maiah chuan Mary chu lungngai leh mangang em em chuan a thu ve ran a, a nu chu a kalsan ngam reng reng lo va. A hmel han en ringawt pawh chuan a nu chu a damlo nasain a chau tawh hle a ni tih a hriat theih a. Damdawiin chhungah chuan machine ri chu a ri tluk tluk a, Mary chu a hlauthawng em em a. Ni thum kal tangah kha chuan a nu pawh chu a la pangngai ve viau a, a chauh thu te, a awm zawm vel chu a nat thu te a sawi satliah mai a. Chutiang em em a na chu a niang tih a ni pawhin a ring bik lo a ni. Damdawiin an thlen ve leh doctor te chuan Mary nu chu lo en nghalin test chi hrang hrang te an lo nei sak nghal a, result a lo chhuah ve leh chuan doctor chuan Mary chu pawn lamah a ko chhuak ta a. Doctor hmel leh a awm dan atang chuan a nu dinhmun chu a tha vak lo a ni. Mary chuan a lo ring thiam ve nghal a, doctor chuan Mary hnenah chuan I nu dinhmun hi a tha lo lutuk a ni a ti ta a. Mary chuan hlauthawng em emin, A nih leh doctor, engtin nge kan tih tak ang? tiin a lo zawt a. Doctor chuan, A rang thei ang berin kan zai vat a ngai dawn a ni. Hun khawh ral thei kan ni lo va, a ni lo chuan i nu dinhmun hi a tha lo zual telh telh ang. Amaherawh chu inzaina atan chuan pawisa tam tham tak a ngai dawn a, chu chu i lo ngaihtuah mai dawn nia, a ti ta a. Doctor in pawisa tam tham tak a ngai dawn a ni tih a han sawi ve leh chuan Mary chu a lu ngaiin a mang ang nasa ta mai a. A chhan chu a nu nen chuan an khawsak a harsat em avang chuan pawisa chutiang ang zat zat chu engti kawng mahin an nei dawn reng reng lo a ni. Kum ru kal tangah khan Mary pa chuan a nupui leh a fanu la naupang tak chu lo boral chan duhin a pasal a awm loh hnuah chuan Mary nu chuan an nufa ei tur te thawh chhuah tumin nasa takin hna a thawk a, an in atanga hla vak lo. Bazar liam vak lovah chuan chhang te kang vein a chhang kan sa te chu bazar nu ho hnenah chuan a hralh ve thin a, chuta tanga a hmuh chhuah pawisa te chu an ei tur leh nan te leh Mary sikul fee tan te a hmang ve thin a ni. Zingah chuan hma takah ni pawh a la chhuah hmain a tho chhuak a, bazarah chuan be te a va zuar ve thin a. Hah pawh sawi thei lovin thil rit tak tak mai te chu hmun tinrengah chuan a chawi kual vel a, a fanu tan a ti a nih vang chuan a phun nawi ngai lo va, hrehawm a tih thu te, a hah thu te a fanu hriatah chuan a sawi ngai reng reng lo bawk a ni. A nu chuan nasa taka hna a thawh thu leh a cho thu te chu a hnenah chuan sawi ngai reng reng lo mah se, Mary chuan a nu thawhrim zia te, a chauh thin tur zia te chu a hre ve vek a. Mahse tunah chuan a nu chu hna a thawh nasat luat avangin nasa taka dam lovin khum betin a na ta bawk si. Amah lah chuan tanpui dan tur a hre si lova, lungngai takin a indawm kun reng mai a. Chutih lai chuan a rilruah chuan phone a lo lang a, a phone te reuh te mai chu phawrh chhuakin a contact list chu a han enkual vel a. Chutah chuan a pute Joseph-a number a han hmuh veleh chuan beiseina sang tak nei chungin mahse inthlahrung deuh tak chung siin chu number chu a han call ta a. A pute Joseph-a chuan a lo pick up lova, Mary chuan a hre lo palh a niang tiin a ngaihtuah a, tichuan vawi khat dang a han kawl nawn leh ta a, mahse tun tumah hi chuan vawi hnih chauh a ring hman tiin a pute Joseph-a chuan phone chu a lo off daih mai a ni. Mary chuan number dang call tur chu a han zawng kual leh ta a, chutah chuan a nu chhungkhat hnai vai tak mai chu a han call leh a, Mahse, ani phei chuan vawi khat chauh a ring hman tiin a lo reject nghal a. Mary chuan midang a han vawng kual leh thin, mahse tumah chuan a call chu an lo la duh lova. Harsatna an tawk a ni tih lo hriain tanpuina a rawn dil dawn a ni tih an lo ring lawk sa a, chuvang chuan a call chu an lo pick up duh reng reng lo va, chung ho chu an chhungkhat hnaivai tak tak chawlh hman lai pawha Mary nu thil siam te ei tura an ina lo kal fo thin te an ni vek hlawm a, mahse tunah chuan tanpui an mamawh ve leh Mary te tan chuan an awm ta reng reng lo mai a ni. Anmahni tanpui theitu tur an chhungkhat hnaivai tak tak te a kawl zo vek tu ni tih Mary chuan a hria a, chuvang chuan beidawng takin inchhungah chuan a lut a, a nu in a mittui a lo hmu ang tih a hlo avang chuan a nu pindana a luh hmain a mittui te chu a han hru hul sawk sawk a. A nu mutna pindana a va luh chuan a nu pawh chu chau tak chungin a lo meng a. Mary tiin a fanu chu a lo ko va. Mary chuan, Eng nge ni ka nu? a lo ti vat a. A nu chuan, Doctor khan thil sawi a nei em? tiin a lo zawt a. A nu hnenah chuan doctor thusawi te chu a sawi a nih chuan a nu chu a rilru hah dawn a ni tih a hriat avangin Mary chuan engmah a nu hnenah chuan a sawi ngam lo va. Engmah a la sawi rih lo, test a la nei mek a ni tih ringawtin a lo chhang a. Mary chuan engmah sawi lo mah se, a hmel atang chuan thil dik lo a awm a ni tih a nu chuan a lo hrethiam ve nghal a. Mary hnenah chuan, Ka fanu Mary, lungngai lo la, thil engkim hi a tha leh vek mai ang, tiin a hnem ve leh ta a. Mary chuan ngawi rengin a lu a lo bu ve nghat a, mahse thil awm dan chu a tha mai dawn lo a ni tih chiang taka a hriat avang chuan a lungngai tak zet a ni. Tlai lamah chuan nurse pakhat chu Mary nu mutna pindan chhungah chuan a rawn lut ta a. I nu mamawh tur ang zawng zawng te hi lo lei lawk sa vek a ngai dawn a ni, tih a rawn sawiin Mary hnenah chuan lehkha hi a pe ta a. Mary chuan lehkha a pawisa ngaizat chu a han chhiar chuan a thin chu a phu dawt dawt mai a, chutiang ang em em a pawisa tam chu hmuh pawh a la hmu ngai lo reng reng a ni. A nu chuan a hre veng a, a lungngai lutuk ang tih a hlauh avang chuan thil a zawh hma ngeiin rang takin pawnah a kal chhuak nghal vat a. Kawngkhar pui bula thing thutthlengah chuan a thu ta reng a, a inngaihtuah nasa em em a. A thutna bul mai chu kawngpui niin car nalh tak tak mai te chuan an rawn tlan pel reng a, kawngka ah chuan mi lut leh chhuak an awm reng bawk a, mahse tumah chuan Mary chu an ngaihven lo va. Harsatna a nei em tih pawh an zawt lo va, tumah tanpuitu a nei lo a ni tih Mary chuan chiang takin an hria a. A nu dam lo na tak mai, engmah tih theih nei lo va, en reng ringawt mai chu a thei tawh lo va. Min puitu tur mi tumah an awm lo a nih si chuan keimah leh keimah ka intanpui mai tur a ni. Keimah hi ka thawk chhuak ang a, ka nu enkawlna tur chu ka hlawh chhuak ngei tur a ni. A te emaw, a lian emaw, a harsa em em a nih pawhin ka nu dam nan chuan engmah tih hreh ka nei lo vang tia ngaihtuahin a thutna atang chuan a tho chhuak ta a. Chawhnu lam tuah chuan damdawiin chu chhuahsanin bazar lam chu a pan ta a. Mipui tam tak zi nuai nuai mai karah chuan amah te chauh chuan a kal ve hnak hnak a, tumah chuan an lo ngaihven lo va. Bazar lun tak mai chawhmeh chi hrang hrang leh theirah vel te an lo zawrhna hmun a va thlen chuan a han ding deuh ren rawn a, ral lehlama thingpui dawr chu a va hmu fuh ta a. Mi lut leh chhuak an awm reng avang chuan chu dawr chu a lun viau niin a lang a. Mary chuan chu dawr chu a va ban ta a, a chungah chuan zawi muanga kal lutin a neitu ni awm tak mai counter a lo awm chu a va pan a, a hnenah chuan, Ka pi, khawngaih takin hnathawh tur min siam sak rawh, tiin a va ngen ve ta tawp mai a. Chu nu chuan, Eng hna maw? tiin a lo zawt a. Mary chuan, Eng hna pawh ni mai ka pi, engmah thawh hreh ka nei lo va ni. Pawisa ka mamawh a, chuvangin khawngaih takin eng hna pawh ni se ka thawh tur min siamsak ve ta che, tiin a ngen leh ta a. Chu nu chuan Mary chu ngun taka lo enin, Mahse, i van la naupan hmel ve, a ti ta a. Mary chuan, Ka pi, kum 16 ka ni mek a ni. Khawngaih takin ka hnathawh tur chu min siamsak rawh. Ka theih tawp ka chhuang tih ka tiam a che, a ti ta a. Chu nu chuan Mary hnenah chuan, Awle, a tha e, thleng i sil dawn nia, chutah chuan thleng chilna chu a awm a, fai takin va sil ang che. Pawisa engzat nge ka pek dawn che tih erawh ka la hre rih lo a ni. Ka en thla phawt ang che anga i hnathawh dan a zirin ka pe dawn che nia, a ti ta a. Tichuan, Mary chu choka lamah thleng chil tur chuan a kal ta a ni. Choka ah chuan hnathawktu mi eng emaw zat chu an lo awm a, an za vai mai chuan an buai tlang em em vek a. An dawr chu a lun em avang chuan eitur sem te pawh chuan an sem hneh hlei thei lo va. Thleng sil tur lah chu thleng silna hmunah chuan a vum ther thur mai a. Chung zawng zawng mahni a han sil fai vek mai chu thil khirh tak a ni dawn a ni tih Mary chuan a hria a, a huphurh ru ve viau va. Mahse damdawi ina a nu damlohna tak mai chu a mitthla ah chuan a lo lang a. Chu chuan chhelna peiin a han inti pau khauh va, tichuan thleng chu a han sil tan ta a. Mahse a sil zo dawn hnai ta maw tihah chuan eitur semtute chuan a dang tam tak an rawn dah belh leh zel a. Mary chuan a sil zo thei ta reng reng lo va, an dawr chu a lun em em mai bawk nen. Nileng mai chuan awl lai nei reng reng lovin thleng chu a sil chhunzawm char char mai a ni. Khawthim dawnah phei chuan a kut leh ke te, a hnung zang te a nain a kham em em vek tawh mai a, din pawh a ding ngel hlei thei tawh lo va, mahse a tih tur chu a zawh vek hma lo chuan a chawl chuang lo va, a nu tan chuan a theih tawp a chhuah zel a. Nakinah chuan dawr neitunu chu a kiangah chuan lo kalin ei tur a rawn pe ta a. Mary chuan a hnenah lawmthu a lo sawi hnuin chu eitur chu tui ti takin a ei ta a, chumi hnuah chuan a nu va ngaichang turin damdawiin lam a pan leh ta a ni. Damdawiin a thlen veleh chuan a nu mutna chuan kal nghalin, Ka nu, i tha em? Mutui aw tih pah chuan a biangah chuan zawi tein a fawp a, tichuan pawnah a kal chhuak a. Thutthleng ruh tak maiah chuan hmuin a muhil ve ta a ni. Zingkarah chuan hma takah thovin dawra hnathawk tur chuan a kal leh ta a, dawra thlen ve leh choka chuan lutin apron a hreng a, tichuan hna chu a han thawk tan leh ta a. Dawrah mi an lo kal tam hma chuan dawhkan leh thutthleng vel te pawh chu uluk em em in a va hrufai leh ta vek a, a hnathawh chu thil awl ai a ni lo va, hna hahthlak tak mai ni mah se a phun nawi ngai reng reng lo va, chu chuan dawr neitunu pawh chu a ti lawm hle a ni. Mary chuan a pawisa hmuh ang ang te chu engmah hmang lovin a khawl zel a, a nu inzaina tur te, a nu damdawiin bill te a tuangah ngei theihna tur atan chuan a theihtawp a chhuah chhunzawm zel a ni. Nikhat chu ni dang ang bawkin an dawr chu an buai leh em em a, an dawrah chuan mi lut leh chhuak an awm reng a, Eisiamtute chuan eisiam an thiam em vang te pawh ni mahna, chu dawr chu englai mai pawh chuan a lun em em reng mai a. Mary pawh chuan plate leh bowl vel te pawh chu lo sengkhawm zung zungin dawhkan leh thutthleng vel te pawh chu fai takin a lo thu nghal thuai thuai a. Chumi nia anmahni dawrtu zingah chuan nu pakhat la va lai tak mai nalh taka inchei hi a awm ve a, chu nu chuan eitur te a ei zawh hnuin Pawnah a kal chhuak ta a. A kal chhuah veleh chuan Mary chu a thleng vel te senkhawm turin chu dawhkan lamah chuan a lo kal ve nghal a. Chutah chuan dawhkana wallet lo awm reng mai chu a hmu ta a. A han la a, a neitu chu a kal chhuak tawh ni tih a hria a. Wallet chu a han en chuan a chhungah chuan card pawimawh tak tak mai te leh pawisa tam em em mai a lo awm a, chutiang anga pawisa tam chu englai maiin Mary chuan a la hmu ngai lo a ni. Chutia pawisa tam em em mai a han hmuh chuan a rilruah chuan thil tha lo a lo lut a, chu pawisa chu a la ni chuan a nu damdawiin awm man zawng zawng te, a inzaina man te leh a sikul fee zawng zawng te Pawisa chuan a daih vek dawn a ni tih a hria a, chu bakah a nu nen chung pawisa tam tak avang chuan eng emaw chen chu nuamsa takin nghei lovin an awm ve thei dawn a ni. Wallet neitu nu lah chuan a theihnghilh a ni tih pawh hre lovin dawr chu a chhuahsan daih tawh a, mi tumahin wallet a la lai chu an hmu lo va, chuvangin lah pawh ni se an hre chhuak maiin a rinawm lo va. Ka nu damlo enkawl nan he pawisa hi ka mamawh em em mai si, ka la mai dawn em ni ang tiin a ngaihtuah hman a. Mahse, a rilruah chuan a nu thusawi Mary eng ang pawhin dinhmun harsa a dingin rethei mah ila, kan ta ni lo chu kan la tur a ni lo. Dikna leh rinawmna kan nunah hian kan vawng reng tur a ni tia vawi eng emaw zat a hrilh chu a rilruah chuan a lo lang a. Chu veleh chuan rang taka pawnah chuan tlan chhuak nghalin wallet neitu nu a car awmna lam pana lo kal mek chu a va um ta a. A hnenah chuan, Ka pi, i wallet i theihnghilh a ni, a ti ta a. Chu nu chuan wallet chu lo laiin Mary chu a en a, Ka theihnghilh tih pawh ka hre miah si lo va, i duh chuan i tan i nei thei reng asin mawle, a ti ta a. Mary chuan, Mahse, ka nuin keimahni ta ni lo chu lo la ngawt lo turin min zirtir a ni, a ti ta a. Chu nu chuan Mary hming chu a zawt a, Mary chuan, Mary ka ni e, tia a lo sawi ve leh. Chu nu chuan, A nih leh, kum engzat nge ni Mary? tiin a zawt a. Mary chuan, Kum 16, tiin a lo chhang a. Chu nu chuan, Kum 16 chauh maw? Mahse, helai hmunah hian hna i thawk der tawh mai si a, sikul kal tur i ni sin, a ti ta a. Mary chuan, Ni e, a dik alawm. Ka nu nasa takin a dam lo va, ka enkawl a ngai a ni. Doctor chuan ka nu dam lo zaina senso atan chuan pawisa tam tak a ngaih thu min hrilh a. Kum ru kal ta ah khan ka pa a boral tawh a, keimah lo chu ka nu enkawl a buaipui tur tumah midang an awm lo va. Pawisa tam tak a ngai a ni tih ka hriat ve leh ka pu te te, ka nu chhungte mi tam tak ka phone kual a, mahse tuman ka phone an pick up si lo va, chuvang chuan loh theih lovin helai hmunah hian inhlawh a lo ngai ta a ni tiin chu nu hnenah chuan a sawi ta a. Chu nu chuan i nu damlo enkawlna atan hetah hian i inhlawh maw? tiin a lo zawt a. Mary chuan, Aw ni e madam, a lo ti a. Chu nu chuan a wallet chu zuk enin a chhungah chuan pawisa tam tak Mary'n thla khat chhunga a hlawh tur aia tam zawk daih chu a awm a. Chu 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 nu chuan a hre chiang hle mai a. Mary hnenah chuan, Mami, tunah hian video in i thla lak ka duh a, chuvangin tuna i thil sawi zawng zawng te kha khawngaihin i sawi nawn leh thei ang em? a ti ta a. Mary chuan aw teh reng mai a lo ti a. Tichuan chu nu chuan a phone chuan thla a lo lak chak a. Mary chuan a tir atang chuan a thil sawi zawng zawng te chu a sawi tha leh ta a. A nu damlo enkawlna atana a inhlawh thu te, A pa in a boral chan thu thu te, a nu damlo enkawl nana pawisa tam tak a tul avanga a nu laichin te a phone apiangin a call an pick up loh avanga a mang ang amah chu inhlawh tura a kal chhuah tak dan te chu a sawi ta vek a ni. Chu nu chuan Mary video a siam sak chu social media lamah chuan a post ta a, Mary chuan eng thil nge tih le tiin a lo ngaihtuah neuh neuh va. Chu nu chuan Mary hnenah chuan, Hei le han en teh le, nangmah ang, mi tha tak mai hi tunangah hian khawvelin a mamawh ni. Thalai tam tak an nu leh pa te rilru tina a mangang em em a siamtu te an awm laiin nang erawh chuan i nu damlo enkawl nan naupang tein na hahthlak tak i thawk hreh lova i chhuanawm ka ti tak zet a ni a ti ta a. Chumi hnuah chuan chu nu chuan Mary hnenah chuan a wallet a pek let leh vanga lawmthu a hrilh nawn leh hnuin a car ah chuan a lut a, a kal ta a. Mary pawh chu a hnathawh te chhunchawm ve leh tawh turin dawr lamah chuan a let zui ve leh nghal a. Choka ah chuan lu tlang nghalin choka a thleng sil tur tam em em mai lo vung thur mai chu a en a, apron te chu haiin thleng chu a sil leh tan ta a ni. Mi tam takin social media lamah mi wallet theihnghilh a pek let leh thu te, a nu damlo enkawl nana hna hahthlak tak a thawh thu te an lo thlir mek a ni tih Mary chuan a hre reng reng lo va. Mary mizia tha tak mai leh a thil tih chuan mi a lo thlir duh piang mai rilru chu a hneh em em mai a. A thleng sil lai chu chhunzawm leh zelin tlai lamah phei chuan a hah tawh em em a, a kut leh ke te a hnung vel te chu a kham na ut ut tawh mai a, mahse a phun nawi reng reng lo va. Khua a thim dawnah dawr neitu nu hnenah chuan a apron chu pein hnathawh tur min pek leh avangin ka lawm e tiin lawmthu a hrilh a. Dawr neitunu chuan lo nui var var chungin, Mary, i chhuanawm ka ti tak zet a ni. I taima em em a, ka tan chuan nang ang hnathawktu tha hmuh hi thil harsa tak mai a ni sin. Naktukah pawh i lo kal leh dawn nia, tiin a lo thlah a. Tichuan Mary chu damdawiin lam panin a kir ve leh ta a ni. A chauh em avang chuan motor a han kal ve mai te chu a chak a, mahse taxi fare a pawisa han hman then chu a phal bawk si lo va, a nu damdawiin awm man te leh a inzaina man tur te a nei daih lo palh ang tih a hlau a ni. A nu chu a ngaihtuah tawh em avang chuan kalkawngah te pawh chuan chak takin a kal a, damdawiin a thlen dawn hnaihah phei chuan a tlanin a tlan a. Damdawiin chhungah chuan lut nghalin a nu awmna lam chu a pan a. Nurse pakhat chuan amah chu lo enin a lo nui var var a, Mary, khawnge ka la? tiin a lo zawt a. Mary chuan, Hna ka thawk a ni, tiin a lo chhang a. Nurse chuan Mary hnenah, Mary, tunah chuan i nu damdawiin bill zawng zawng te pek tlak vek a ni tawh chin, tiin a lo hrilh ta mai a. Mary chuan mak a ti lutuk a. Ngawi rawh, min lo hrethiam teh, min fiam chu ni em lo maw? a ti ta a. Nurse chuan, Miten an pek lak sak duh che ni, tiin a lo hrilh a. Mary chuan, Tu in maw? Tu nge ni amah chu? tiin a lo zawt leh vat a. Nurse chuan, Mak deuh maiin vawiin tlai lamah khan in tan pawisa a lo lut khawm ruih ruih mai a ni. Tunah chuan i nu dam lo enkawlna tur pawisa ngaihtuah a, hah taka hna i thu a ngai tawh dawn lo ve, tiin nui sangin a lo sawi leh ta a. Mary chu a hlimin a lawm em em a, mak a ti em em mai bawk a. Tichuan hmanhmawh takin a nu hmu turin a nu mutna lam chu a pan ta a ni. Tunah chuan a nu pawh chu a hmaah chuan a lo dam tha tawhin a lo harh tha tawh zawk a. Mary chuan a nu hmuh ve leh, Ka nu, tunah chuan i inenkawlna senso zawng zawng te pek tlak a ni tawh sin, a ti a. A nu chuan, Ni e, tun maiah khan doctor in min lo hrilh a ni, a lo ti a. Mary chuan, Eng nge chhan niang le? Tu tih nge a nih i rin? tiin a nu chu a zawt a. A nu chuan, Social media-a mi tuemawin post a siam vang a nih hmel a ni, tiin a lo hrilh a. Chutia a nuin a han sawi tak veleh chuan Mary rilruah chuan wallet neitunu Grace-i kha a lo lang a. Grace-i'n social media-a i chanchin hi ka post dawn a ni, tih khan a sawi tak alawm, a ti a. Tichuan a phone chu la in a han en ta a, message tam tak te miss call te a lo awm a. Message pakhat chu a han hawn chuan chutah chuan link lo awm in chu chu a han hmet ta a. Chutah chuan Grace in social media lama a thil post ah chuan a lut ta a, chutah chuan comment tam tak a lo awm a. Mite chuan a thil tih chuan an rilru a hneh tak zet thu uar takin an lo sawi hlawm a, tichuan donation pek an duh thu te sawi zelin pawisa tam tak Mary nu tan chuan a lo tlin khawm theih phah ta a ni. Mary'n a nu a hmangaihna avanga a thil tih te, a rinawmna avanga Grace-i hnena a wallet a pek let lehna te chuan mi rilru a hneh em em a. A beisei miah loh lamah malsawmna nasa tak a dawn phah ta a, tunah phei chuan miten pawisa an rawn thawhkhawm chu a tam tawh lutuk a, a nu damdawiin bill zawng zawng bakah chuan tam tak a la bang a ni. TV lamah te leh radio lamah te thleng pawh chuan Mary chanchin chu an puang chhuak a. Social media lama Mary chanchin puang darhtu Grace-i pawh chu TV lamah leh radio lamah te chuan an kawm ta sek mai a ni. Doctor thiam tak tak ten an enkawlna leh mipui ten pawisa an thawkawm zarah chuan Mary nu pawh chuan nasa taka hma lo chunin damdawiin chhuahsan thei dinhmunah a lo ding ve ta hial a. Chu mai pawh chu a la ni lova, University lar tak mai pakhat chuan Mary chanchin chu lo hre vein Mary'n Secondary School a zawh hunah chuan scholarship pek an tum thu te an rawn hrilh ve bawk a ni. Mary nuin damdawiin a chhuahsan ta ni tih an lo hriat ve leh mi tha tak tak tam tak chuan pawisa te lo thawhkhawm lehin Mary nu tan chuan dawr an lo siam sak a. Chu dawr chu Mary nu chuan nghakin tunah chuan pawisa lamah chuan harsatna an nei tawh ta bik lo a ni. A nun leh a thil tih chuan mite rilru chu a la hneh tawp thei lo va. Social media lama milar tak mai te chuan amah chu rawn kawmin thawhpui atan an rawn sawm ta a. A thusawi te chuan thalaite leh mi tam tak rilru hneh a, mite a tha zawnga hruai theih beiseiin. Kartin vawikhat ama chanchin leh a thil ngaih pawimawh te a sawi chhuahna hun an siam sak thin a. Chutah chuan Mary chuan eng dinhmunah pawh ding ila mi harsa leh rethei tak kan nih pawhin rinawmna vawn nun a pawimawh zia te, nu leh pa hmangaih a tul zia te uar takin a sawi a. Chu chuan mi rilru a hnehin nasa takin mi thinlungah chuan hna a thawk chhunzawm zel a ni. Thil mak deuh mai chu chutia Mary nasa taka social media lama a rawn lar takah leh mi hnen atanga tanpuiin a pawisa tam tak an dawn takah chuan a hmaa a call la duh lo tute, a pute Joseph-a te leh a nu laichen hnai tak tak a call pick up duh reng reng lo tu ho chuan anmahni chu an rawn call a, a thenin message te an rawn thawn a, thenkhat chu an inah te an lo kal a. An dam loh avanga an ngaihtuah zia te, an rilru lo hrehawm zia te nasa takin an rawn sawi leh vel hlawm a ni. Mary chuan a thil tawn te atang chuan thil pawimawh tak mai a zir chhuak ta a. Restaurant ah khan wallet a chhar khan a tira a rilru ang kha lo tihpuitlin tir nghal mai che. Chutiang thil zawng zawng chu a nunah chuan Kan harsatna tur leh kan retheihna te chu eng anga nasa pawh ni se, eng dinhmunah pawh rinawmna vun tlat hi a pawimawh tak zet a ni tiin mi hnenah chuan uar takin a sawi thin a ni. Awle, ngaithlatute inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ho liang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungngana chang thumna atang hian kan chhiar ang e. Tin, chuti chauh chu ni lovin, kan hriawmna pawh lawmin i awm ang u. Hriawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Mi fel aia thih miin a duhawm lo hle si a, mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih a ngam mial mahna. Nimahsela, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, Misualte kan nih laia Krista kan aia a thi avang khan.